ole ngai thatu te chibai le ve kule man la hian ramhla tak maya chuan lal ram moi tak mai hi a uma chu lal rama chuan lal le lal no chuan ro an rela lal de nu ba chuan fanu no te mel tha le du tak mai Lalfanu Olivia itia an go chu an nei ani kum tam tak an nei nuwa fa an nei thei do don lawi mo an ti nuwa an nei ve chun ani wang chuan lal le lal no chuan Lalfanu Olivia chu an duatin an mangai ema engthil bodil se rang takin an pengal zel thin ani Tutiang chu thilom dan ani wang chuan Lalfanu Olivia chu ama chu ain ngai hluin thil engpo adu biang chu olzamte anei thezel turanga ain ngaya atong thei chan tira athu soi ma sakber po min pero ti ani nge ni huna lokal zela tuna chuan Lalfanu Olivia chu nula mel thale dum tak mai aloni ta a puitling aloni nuwa phe chuan ami ja chu a thalo em maya mi ten engemo an handil ve chang ti bo chuan chumi aya chuan engthil nge min pek let ve thungang ti in alo zot ngal zel thin ani nula aloni ve nuwa bo chuan anu le pa chuan an duatin an lam mangai em jenga athil du piang mai chu an ti sak zel thina thomno te bo ni se amoi ti zong anga piang chu an lei sak nga zung zel mai thin ani Tutiang chu Lalfanu Olivia i ni tin nun dan chu ni in anuam sa em maya ma se tutiang taka ama duat le mangai tu adu apiang pe chin tu anu le pa chu ngai hlut na chang le mangai le na chang ashemia alo thungani ni kha chu Lalfanu Olivia chu ama chawa umin thile eng moti angai tua kwal vela kan lal rampum pui hi keima ta turani a thil dang engi ka nei lo thil ala omem le ti in angai tua tarau rawa chuda chuan thil engi mongai tua chua anei ta a chuti lai chuan anu tar do tak mai chu thil engi mo zongin a umna hmuna chuan aron kal ta a helai hmuna hian ni lo om reng ani mo Olivia siaw ka ti bo palani khonga in min lo zon pui ta che ate thamdeu sia ka hmai theilawani ka sia dan chuan helai hmuna hian aron lumphei ing ka sia ni ati a Olivia chuan ka chan puyang chemo alo ti a anu chuan o ni e puan ka thui lai in ka siaw man lai ka ti tlapala helama hian alo lumphei ing ka sia ni khonga in min han zon pui wat ti thui le wat ka ngai ni ati a Olivia chuan ole ka zon pui don che nia ati mek lai chuan anu chuan athu soi lai chu lo pot chatin ni e min zon pui wat ro ka man moti mai nia alo ti vele ngala Olivia chuan ma se kanu siaw chu ka zon pui che ni chuan chumi aya chuan thil enge min pek ve thungang ati ta a Olivia thu soi chuan anu chu ati phudeu soka makati hle maya ma se boite kan thil nei zong te hi itani vek to lom thil dang enge ka pek chuanang che pek tur che po ka she to lawani a chan chu lal in chunga thil om zong te hi nangma ta vek ani lom ati ta a Lalfanu Olivia chuan nilo thil pakhat nei lo kala nei ni chu ilal lukhum kha ni e kha siaw ka chhar sak che aya chuan min pe ve thung turani ati tamau maya lalnu chuan engtin mo ma che he chu lalnu chawina kan khum tur lalu khuma ani lom tuna chuan lalnu ilani ri chi lawa chu wangin he lalu khum hi i khum thei ri lawani alo ti a Olivia chuan itu choi chu noi za thlak le mai kanu lalnu ni mala lalnu inje dan turang pun inje chuang hei nem ikor hak ti kha hanen ta che lalu khum kha in me mia lawani chu wangin ke man kala khum zo kange ka in me to zo kang atile ta a Olivia in asoyange chuan lalnu ina a hak tur korfwal moi takpo a in bel to ngai lawa a chan chu Olivia in a hak lai thleng chuan a i thina wangle a dil zela wang chuan
akor fual moi le tha te chu Olivia chu apezela chu wang chuan ama chuan hak tur thom no moi takpo anei to lava minaran ten an hak thin ang mai chau chu a in bel thin to ni chutia Olivia in alal khum le zel pu a handil tamai chu lanu chuan makati in arilu chu ashom deuh hle maya ma se eng ma sei to lovin Olivia ni na chuan alal khum chu apele tange nge ni anu ne na changa lal khum alak nuwa chuan Olivia chuan anu ne na chuan xiao chu pangpar khoina burbula khwana omani khu engtinge hmulo the chu ngun de win jong ni lang chuan ka shil chengai lovin nangma pon I hmumai tur hi ni a thil zon reng in ngun de ba zon thin tur ani reng ani atia anu chu akal san zui ta ngala chua ta xiao tla tak ngial ho chu anu dan chuan achar pe le ta chuang lavani chumi nuwa chuan Olivia chu apindan lama akal ngala dar thalang ma chuan dingin anu lal khuma alak sak chu alua chuan a han khum chin vela ma chi alola thol em maya apoi love kum enge moza da liam le nuwa chuan kala khum tok ve em ang tuna chuan kala thol deuh chu ni hi atia chumi nuwa chuan apa pindan lama akal le ta a apa chu putar to tak ani wang chuan amit te po afia to lawa chu wangin tarmit abun reng angaya alo mutlu ka wangin atarmit bun la chu chuata alo titlapala chu char alo tumme ka ma se amit afia lo em wang chuan atarmit la po chu amu fu thelawa Olivia chuan apa pindana lupa chuan kapa engthil nge ti in azota apa chuan ilaukal ni mo Olivia boite ilaukal chu kalom hle mai katar mit ka thlopala ka mu fu thei to silawa khonga in lo char sak ta chi alo ti a Olivia chuan ole acha e ka char sak don che nia ma se ka pa du tak chumi ka ti sak che aya chuan engthil nge min pek let ve thungang ti in apa chu azota a Olivia thu choi chu apa chuan makati in alo phudeu chuka engtin mo kalal rampum pui hi nangma ta ni to lom kane chun chu kalal khum chau hi ani to a hei em hi chu I lo ka be se ni alo ti a Olivia chuan ma se ilal khum kha ka du lom ka pa alo ti vata Olivia in chu tianga asoi ta mai chu lal chuan makati em maya engtin mo engthunge moi soi tang mai le ka fanu hei chu lal chawin an khum tur lal khum ani lom alo ti vele a Olivia chuan ma se ka pa ilal khum khan enge tangkai na nei to chuan tuna chuan lal thu thlenga po I thu to chuang hlei ni lal khum reng khan omzia ani to chuang lavani atile ta a lal chu azakin ajil runa ta em maya ti chuan eng ma soi zui to lovin alal khum chu alatha a afanu Olivia chu apetani Olivia chuan in thiam lo na nei mi alavin in ti thei takin lal khum chu ala a tuna chuan lal khum po kata ni le ta e helal ram chunga hian keima aya thunei jok tu ma anum to lawa chu wangin tuna hian thu ka pe chewani tuna hian kanunen hian lalin hi chwasan ula kalbo ro intar tu mai changkai na in nei to chuang lavani ati tamaya atu choi chuan anu le pa chu achungin anjil runa em maya an fanuka changa chutiang thu han chuak ta mai chu makanti in oi harsa anti hle a lal chu athuna chang chuan a han ding hluaya engtin mo engtin nge chutiang thu chui soi thei chu ka fanu khonga in han ngai tua chiang le deuti hetiang manun rong hi chu nilo sha mangche ati tamul mola Olivia chuan machi karil rudik takani ka soini helal ram nei tu hi kani to wangin rorel tu kani to a chu wang chuan engtin po in chunga hian rorelila soisel thei in nilawani ka soyang chuan lalin hi chhuasan mai ro u atileta a lalle lanu chuan engma an soi to lawa
an fanunun ron na le ami chia ra phlak tak mai chuan anjil ru chu atina ngoya ngoi rengin lal in chu an chwa san dun ta ni anu le pati lal ina changa anho chuan nuwa bo chuan Olive chuan poiti na le in thiam lo na chete ma in ala nei chuang lawa apin dana chuan aluta a darthalang ma chuan dingin apala lukhuma alak sak chu alua chuan khuma ahantum chin le ta a ma che apa lukhum chu anula lukhum ai bo khan alo la len fe chu ka wang chuan alua chuan atang thei talawa angonga atlathata a Lalfanu Olive chuan he chu kanula lukhum ai pun kala thol chu kan hi mole apoi lave kala chuak le mayang khum to khun kala nei ve mayang ati a lal lukhum chu angonga tang chuan hanlak chua le chu atuma ma se atang tatlat maya ala chuak thei ta reng lawa Olive chu amang ang chanta a oile engthil nge thleng ta hi engtin nge lal lukhum hi ka ngonga tang hiang kalak chua ta kang ti in mang ang takin ache ta chul maya pindana tang chuan tlan chuakin lalin chunga chuan a han tlan kwal vela ma che ama pui tu ma anom to lawa a chan chu anu le pa te ano chua awang le anung chang thalau tak awanga chhiahllawh hoten anzila wangin anin chunga na thok tu zong chaukalama e rongbol tu tele indify tu te chhiahllawh zong chu anwain lalin tang chuan alang no chuak vele vek tu ni mang ang takalal in chunga chuan tlan kwal velin achi ai em awang chuan pangpar khoina potte chu asutlu rem rum maya lalin chunga mi tu ma anum yaw lo wang chuan ama pui tu turin tu ma anena chuan anlo kal lawa chu wangin ponama atlan chuak le ta a pona atlan chua pa te chuan min puite u khongai takin mi tu motalin min han puite u ti in aw chiama nakina chuan nu pakhat tar to lam hi alam pan local hi amuta a chunu ne na chuan helal lukhum hi ka ngonga tang hian min han lak chua sakte alo ti ngal ringota chunu chuan engpo ni che aw chiam to lote ibeng ching e mai ti ringotin alo changa Olive chu alung oi lo ta hle maya tunge ni engting nge khatiang kha min chan ngam zo jang takin lal khum hi ka ngonga tang hian la chuak ngal wat ro ti in thu pe takin anena chuan a han soi le ta a chunu chuan ole kala khlak sak don che nia ma che chumi aya chuan engthil nge min pek let ve thungang atita a Olive chu a han ngoi de wanga ti chuan chunu ne na chuan kanu kol fuan moi tak mai ka pedon che nia atita a chunu chuan ma che chu ka dulawani alo ti a Olive chuan ani le kanu thom no thar zong te le atlere zong te awain inei vek don nia atile ta a chunu chuan enga tinge inu ta hlir chu min petura intiama nangma ta te po nga tinge soi ve lo ti in alo zo ta Olive chuan ole acha e ani chuan kathil ne zong awain ka pevek don che nia ati a chunu chuan ma se apui ka tile mai chungpo chu ka du chuang lawani alo tile ta a tuna chuan Olive chu amangangin ahlau thong to tak zeta chunu thena chuan ole engthil po idwa piang lavek mai ro ka ngonga tang hian lalkum hi min lak sakani pho chuan engthil po min dil ro ka pe vekang che atita top maya chunu chuan iti tak mi mo ka thil du piang min pe dona ne chuan helal rampum pui mai hi min pe turani chu ka thil du chu ni e atita a Lalfanu Olive chu alo phuta juk maya engtin mo helal rampum pui mai hi ka pe che ni chuan engma ne ka nei ve to dung lawasin ati a chu vele chuan chunu chuan oile alungai thlak hle mai mo inu le pa te po kha khatia ngai ti lai khan tuna iril ru siom ang ai na sa khan anjil ru siom don ni ti ingai thwa ve to rengim atita a chutiang thu a ja chuan
Olive rilu chu ana ve ta hle maya chu nu ne na chuan ithil du le phu dang chu pelauta cheila ingtin nge ni ang ti in azota a chu nu chuan ka chan pui lawang chinga ni mai lum lal ina I chen pui te jong jong I no chwa vek to wangin nang ma chan pui tur che in tu ma helai mna hian an local don si lawa chu wangin I ngo nga lalukhum or reng jong khan shom takin I om reng mai don ani thili ei pu in pangai takin I ei thei lawanga mudon po ni la I ngo nga lalukhum I or hian alo kam zel don awangin mutpo anwam don chuang mi alawani chutianga idam chung hun shom tak manjal chu I du tin emni atita a Olive chuan du tok te khungain khatiang kha chui to lo sham te kalal rampum pui po hini se engthil po I du piang chu nei vek mai ro ma se ka honga chang hian lalukhum hi min lak thlak saksha mang che ti in angen tamul mula chu ta cha chuan chu nu fairy chu aron nui ta varvara athil ti theina mang chuan Lalfanu Olive ngonga lalukhum chu alak son saktani Olive chuan kalom hle mai kalom lu tuke tuna hian thil pakhat cheu min ti sak le thengem kanule pa te ne na khongai takin min shwai ro an mani chu mo ka du ni atita a fairy chuan tuna ithil min dil hi chu alian tham em maya chu wangin thil engemo min ti hlotlin sakve phot turani ang atita a anule pa te chunga athil ti thalo tak maya wang khan Olive chu ain thiam lovin sheoma ati to ema chu wangin anule pa ahmule thena turatan le an ne na ngai dam adil thena turin thileng po adwa piang ati vek tur thu fairy ne na chuan asoitani ti chuan fairy chuan Olive chu ram hnuaya achena in lian vak lawa chuan ashwaita a hun engemo chen chu ka in chunga hian ilau cheng ve ringa ka e tur te min siam sakin in chung te hi itifai chin turani ang lungoi taka min siam ani chuan inule pa ne na chuan ka shu ayang che ti in atiam ta a Olive bo chuan chu alorem tia ti chuan chu mini rang chuan fairy tan chuan e tur te siam sakin in chung bal jong te chu atifai ta china Ahma Lalfanu mani masyale eng ma ti po tum lo midang te hnuai chia ching tak mai kha tuna chuan mi thatak mai alo ni ve tan ta a ana thopiang mai chu auluk em vek maya chu wangin fairy po chu alaka chuan alung oi to hle ni ni kha chu Olive chuan ati tur chulang te ati fel jo hnuwa chuan chu thlenga chu in la aphiar mela abula chuan fairy chu alokala enga tinge Olivia ilo ol mai maya ti in aron zota Olive chuan nilo ka mai hlenim kapa tan korlum kalau phiar sak me kani ti in alo changa fairy chuan o animo ani le khalaya puan lum kha inu ta turim ni ti in azor le ta a Olive chuan o ni e kanuta na ka phiar sakani ti in alo changa chuta chuan fairy chu alo nui ta varvara tuna chuan Olive chu atha jongin alo in thak danglam na sa to hle ni ti chu asiani ti chuan fairy chuan Olive ne na chuan tuna chuan ilaka kalung oi tok ta e inule pa chu ka motir tuang che atia Olive chu kalkonga e turang te apek nu in anule pa te omna mon chu ako mota a akal na tur ko nga chuan cher diak te atam em maya ma che Olive chuan anule pa te mohlan a nga hlel to em awang chuan cher dia ka kalpo chu poiti na anei to chuang lem lawani hun engemo chen kong diak taka akal hnuwa chuan Olive chuan kong pahni lo in chen sang hi awamuta a kong pakhat joka chuan silver le lunglu sen chi hi moi takin alawin pha zui maya abul vela thingkung thi po chu thingkung naran ni lawin rang ka chak vek alo ni boka Olive chuan moi ti in dangdai ati em maya ma si
heng thil moi le ro pui tak tak te ai po hian kanu le pa ten min hmangai na kha a ro puin ana sa zo kani ti in angai tuan neu newa feri khan anena khan anu le pa te chen na mun chu ram hnuaya intereu te mai ani thu a silawang khan chu kong ro pui le moi tak omna lama chuan anu le pa chu an oma a ring lawa chu wang chuan chirdiak tam tak omna lam kong chu azo chun zom le ta zel ani chirdia konga hun enge mo chen akale hnuwa chuan ram hnuaya intereu te mai luito tak mai chu awa muta a chu in chu anu le pa te chen na ni ti chu a se thiam hala arel ru si om em maya in chunga a han lu hnuwa phe chuan a in thiam lo na le arel ru si om na chu ana sa le zual ani engtin nge kanu le pa chunga he tiang thil hi kalo di the chok le kawa han nun rong takiem ka thil ti swal zong zong ti hi siam that the ani to lawa ma se kanu le pa ten min ngai dam the na turin ka the top ka chwa do na ni ti in angai tuwa anu le pa chu in chunga chuan an lo om lawa khoila ya emo an kal bo ri luk ni in alanga an lo ho ma chuan in chung te chu alo ti vai sok soka anu le pa te ina an lo ho huna ani turin e tur tui tak tak mai te alo siam bokani feri chena ina umlai khan e tur siam dan te in chung ti vai dan te thileng kim alo jirvek to wang khan tuna chuan in chung en kol vai dan le e siam dan chu athiam to hle ni e tur alo siam be fel nu re vak lawa chuan kongka chu aronin hongta a anu le pa chu anonin zui lut det te ta Olivia in anu le pa te lo mu vele chuan an lam chu apan ngala kanu kapa khongai takin min ngai dam ro o min ngai dam sha mang chu in laka ka thil ti zong zong te wang khan poi ka ti in ka in chir ta ka zeta ni ti in chap chung ngai dam alo dil ngala an fanujil runa le in chir mel tak mai an han mo chuan laltanu pa chu an lo lom hle maya lalnu chuan rang takin Olivia chu alo kwa ngal wong wonga apa po chuan Olivia boite englai ma in kan hongai reng hle nem che engtin pu mala kan hongai em reng che chin chuwang chuan in thiam lo to chuang che ati a lalnu po chuan ka fanu Olivia ipa nen hian englai pu in kan hongai em reng che chin alo ti ve boka Olivia chuan anu le pa ten an mangai ziale an laka thil sual rap thak tak ati chung po a an lo homia lo le an lo langai em reng mai chu makati em a nu le pa ten mangai na ro poi ziale thu ga zia chu tuna chuan a shi chiang to hle ni ti chuan Olivia chuan anu le pa te chu an tan e tur alo siam sak chu ko mu in e turin ashila apa ta na korlum moi tak mai aphyar sakle anu sol aphyar sakpo chu an pani chuan ape ve boka anu le pa chuan chuti tak maya an fanu lawin thlak dang lamta an han mo chuan mak an ti in an hlim tak zetani chu ani lai chuan Olivia chuan anu le pa hena chuan angonga lalukhuma ta na wanga mangang taka umthote feri nen anin tondan te feri in a ina ashwadan tele thil engkim azir tir thu te chu ashil taveka achung kam le ajia vela jang chuan an fanu chu tuna chuan mingil nei le midang te za thiam tak mai midang te ngai sak em ani to nei ti chu an she theya an lum em mai ani chu ane kham fel nuwa chuan Olivia chuan anu le pa hne na chuan kanu kapa tuna chuan kan lal in lama kan ho to do nem ni ang tuna jang chuan in tan fanu thatak ni zel katum to do na ni ti in asoi ta a apa chuan Olivia boite tuna po hian kan tan fanu thatak inisa reng to lum alo ti a ti chuan an pathum chuan anin be fel nuwa chuan lalin lampan chuan hlim takin an hong hauta ni lalin an thlen vele chuan Olivia chuan anu le pa hne na chuan an hne na changa alo lak sak tu lalukhum chu apelen le ve a laltenu pa po chuan
Olivia I wanga lalina changa lo chuak do te an chhiahhlawh zong te chu lalina chuan an hruai kir le boka an zawai mai chuan Lalfanu Olivia I mi chhiahhlawh in thlak dang lam na salutuk mai chu mak an ti in an hlim tlang hle hlomani mi laka thil tha kan ti don le mi te kan chanpui don reng in an laka be si le phut let kan nei chung chuan keima ni pu kan hlim tak the ngai don lawa ril du thiang hlim tak puwa midang te kan chanpuya mi ti ta na thil tha kan ti thin ani ro chuan keima ni pu kan hlimanga mal som na pu kan don bil zel don ani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soi le e kan nu le pa te min manga em tu te ril ru ti nat le shom taka siam hi pathian du lo zong tak mai ani a chu wangin kan nu le pa te tilungai tu le ti tap tu ni lo sham tum thi ni la ke mani wanga kan nu le pa te an tap fo ani chuan mal som na kan dong the ngai don mi alawani ole tuna chuan pathian tu thiang hlim i lo ngai thlang u Exodus bung som ni pakhat na chang som pangana chang hian kan chiarangi tu po anu emo apa emo wa piang chu ti hlum ngei turani tu po anu emo apa emo an chhiahhlawh piang chu ti hlum ngei turani pathian hian kan nu le pa ti hi ada ro pui ema chuwang chuan nu le pa ti mu chit le chung kam moi lo tak taka chung khum chin ti hi pathian poi soina lian tak mai ani a kan lo pui tling ve thua an mani tiat kan lo ni ve to ni puin kan nu le pa te an niangin kan za em turani a nu le pa te kuthlak ching phe chuan eng ti kong ma in pathian mal somna an dong ngai don lo reng ani